ka channel lo thlir tu te chibai le vek ule khwate lo vota thla te lo sikle chanta a kurtai te du angin leitur alo om le chan to a he kan hmu ang hian muri hlawm kan siam don ani awlsam em a chuan hei heta hang kurtai hi ka zai noya chuan muri kan du bokanga hemi manro pahnih deuh chau hi kan hmang don ani muri kha hei tihan kan metanga hei aphel phak thei ang khatiang khan aram thatur ania muri hi aram that lo chuanin thirbela emobel longa khanin hankang ila han chuang sa ila an lo ram le mai thin ani chuan ta hianin hei no som pahnih ka te na hian ka te chhuaka chuan hemi ka thleng kum lian pui mai khat thar hi alo ni dona hei hi atam kan ti chuan tlem te po in a siam thei tho ani hei ti hian hetianga han khoilet vel thei tok tur ang vel khan no som pahnih ka te chhuaka chuanin kurtai ka zai sa hi no som pahnih a hian no thum ka hmanga ka duai chuan atlem deuh hleka no som pahnih vela chuan noli vel mangila a hne tha tok viawin ka ringa I a thei thawa thei chu maro chu I hne tha deuh khanin a tui ve deuh boka no thum kan man chuan no som vel te pomri ka mangtai la chuan hei thir fian te in tui tlem thir fian te li vel lek ka tela ti hianin alo tui ol sam nan ka tia chuanin thirbel faya khanin kurtai kha kan chuang tui don ani ti hian ka choka atlang tui har deuh te ka lo chok ke ve a ti khan ka lo ti sompuya ti khan alo som ma deuh hlek theinan khan ka tia hei ti hianin zoin kurtai kha alo tui zela chuan hei alo so ta ber ta ti hianin maro chu ti hian ala tok lawa hei ala engwar deuh hlek te hi alo sin uk deuh thap thleng lo sin uk deuh khak thleng kha kan chuang zel don ani gas hi anyama ka da a asanga chuanin a utang ti kha lo oma ti hian hei arong po alo in thlak ve tel zela alo sen tak tel zela chuan hei nawa hianin tui kala ata hianin atok to le to lo kha kan en chin don ani chuan tuya khang ka zuk far tira chuan rei lo te ka nga nu kham ti khan I ala lak chhuwa thelo ala hlawm that thelo chuanin I kan kurtai chuan kha ala tok lo ti na nia ti han akha tokin I ka chek zela hei ala lak chhuwa thelawa ala fan dewa chuwang chuanin kan kurtai chuan kha ala tok lawa
tihan he arong te hi alo tak le zual deuh to a tikhan tuya khan ke enchin zela tuya azuk far nuwa alo hlawm theya kurtai zuk fara kha tuinen in pol lawa alo hlawm theya khatiang anga alak chhuwa theya khatiang ang thleng kha chuan tur ani hei tihan alo lak chhuwa thei to a hei maro chu lak chhuwa the hian po khanin ala fan deuh duar duara chuwang chuanin tlem kala chhuan bel le deuh hlekanga khatianga han po a abung fan thui vak lo fan a abung deuh rap khatiang ang thleng kha chuan tur ania ala fan duar zel chuanin ala tlak lo deuh hleka ka chuan le deuh hlek nu khan he arong te lo sen uk le zwala chuanin ti hianin ka Muri a khanin ka leilu ta a tlemin hetlaya kan chhun lu hian chaw vat tur ania kan chaw vat lo chuanin i alo khalanga thlenga tikhan a bet kwal na sa ve thei lutuka chuwang chuanin i muang chan lutuk lo tur ani man mole lutuk chungai chuang lawa maro chu i man mo ve deuh tur ani muang chang lutuka ti lo tur ani hian kurtai kha Muri nen khang kan chopol thwai anga chuanin kalau soi the hil dei chu kurtai kha kan chhun ma khanin butter amo gi amo kha thir fian lian khatamo thir fian te ni vel kha telila kha khanin telopon a thei thawa amaro chu tel khanin atirim tui ba ka hetia kan han lom huna khanin I atle sarbi kani kami hi amo butter amo kan tel khan ati tle deu sara kha khan ati it omle zwala inei ani chuanin butter thir fian te ni amo thir fian lian khatamo tal kha ilo tel ve donya kuta khoi chuan ala sa deuh hleka hetianga kuta la khoi ngam kan chok thwai anga chuan Muri a khanin kurtai kha akai tha thei ang tur khanin kan chok thwai don ni hei in she tiamanga kurtai no thum ka tel kha ka du ain I alo tlem deuh hlek ka ti khamo noli chu lo ti lang chuanin an hne le zwal dona chuan maro chu hlawm chu a hlawm thei thawani no thum tel po khan hei ti hian ka kuta khanin gi kha ka hnoi moma kuta a be lo nan khanin hei hnoi mom lo chang kuta khana bet du ve lu tu kan ni chu aban sia chuanin kuta khan he ka hnoi moma chuan ti hian he ka hlawma hei ti hian Awlsam deuh khan an hlawm zung theya nuam topa ti khan hei Muri hlawm kan lo nei ta cheu mai ni hei an lan tlet ser na chan hi gi ka telwang kha ania gi hi arim tui ka tia butter po rim tuya butter po du zok kha aman theya chuan hei ti hianin polythene phuya te mo bur phuya te emo kan da nga chelavin rei ta ka om ve thei ani khati zong ka nia tu motalin in lo changkai pui le nge ka be se in lo siam ve le sin cheu don nya